Off record atan tan hmain ti zawk ila tan mai mai ang reng riau sia kha. Awle, hei vawiina helaia Chanchinbu miten a han inkawm ila tih kan duhna chhan chu chawhma lama question kan siamna Chief Minister zawng tak nena kan inzawh leh kan inchhanna chungchangah khan Pu Zirsanga case kan sawi na khan ACB case ka lo nei ve reng a lo niin ka nei tih pawh chu ka lo hre chuang lo a kei chuan mahse kan han sawi hnu khan ACB lam investigation ti tu te ka va zawh khan a i nei ve lo case kha i hming kha tel ve sia i hun laia hmalak a nia an tih takah chuan sawifiah tha in ka hria a kha thil a kha. Awm dan chu District Council a CEM ka nih lai khan Lawngtlai khawpui khi khua lo thang chho ve zel a, bazar lun lai khi bypass road siam a ngai a, chumi tan chuan Central-ah concept paper te kan ti a, min han pawm sak a, DPR te kan han um zui a, Pathian leh hotute duhsakna in. Sanction min pe a Bible che 11 leh tih vel ania figure chiah kha ka sawi thei tawh lo a. Chutah CM ka nih lai 2013 khan first installment 470 crore li leh nuai 70 vel kha lo chhuak a, chu pawh chu figure exact kha chu ka sawi thei lo a, chani 70 leh tlem a ni. Marawh chu kei kha Pathian leh mipui avangin mla te ka lo ni a, Minister ka nih dawn tak avang khan kha pawisa kha ka hnunga mi local ten project lian tham leh kan ram mamawh a ni a, an nin khawih sela a tha nge tiin chengkhat mah khawih lovin kei chuan ka kalsan ta mai a. Tichuan a kal chho zel a, hma te pawh chuan han la a, a thawktu tur te pawh Department lam Executive Secretary leh Planning and Development Officer te hovin MOU te an sign a, tichuan hna an tan ta a. Tichuan a kal chho zel a, compensation pek chungchangah eng emaw inhmuh lungawi tlan lohna avangin thenkhatin kawng an han tibuai deuh a, chumi avang chuan a hna pawh chu tun thleng hian puitlin a ni ta lo nghe nghe a, a uiawm tak zet a. Chawlai kan khawpui kawng tur saw. Chuta ACB te ka va zawhna ni awma an hriatna a chu ka hun lai khan chu private ram vek kal tlang tur a nih avangin kha NLCPR scheme ah khan compensation pek theihna a awm loh avangin meeting a ram neitute kha kan ko thin a, vawi hnih vawi thum CEM ni takah chuan Kan ram hmasawnna tur a ni a, tiin tlawmngaih kan dil thin a. Anni pawh an tha khawp a ram neitute. Chutih rual chuan an ram a thlawna han kal tlang tir ngawt tak kha hrehna chin an nei ve a. Hetia kan sawi ho na phei chuan cheng sing khat te te kan pem chu ma tlawmngai mai ta chiu mawle te pawh chu kan han ti a. Mar chu cheng sing khat kha tlem ve deuh an ti a, cheng sing hnih tal ni sela a ram pal tlang a hi. Tiin hei minute te pawh kan nei thap a, ni 16 September 2013 tlai dar thumah khan ram neitute nen inremna thuthlung kan nei a, chutah chuan an rama kha a sut tlang tur hrim hrim a kha tam tak an awm a, cheng 2000 theuh pek a. NLCPR atang kha scheme atang khan awm lo mahse ram hmasawnna a ni a, council atang pawhin engtin tin emaw SPA emaw ACA atang emaw te pawhin ngaihtuahna pek ni se tih kha kan ngaihtuahna a ni a. Kan minute ah hian ti hian kan ziak a, eh ram chauh nei a zau emaw a te emaw pawh ni se cheng 20 theuh pek ni se. Tichuan, huan thlai nei te chu an thlai chhia compensation pek ni se, a bak ram man erawh chu tumah pek loh ni se tiin kan rel a ni. Tin, chu chuan a pahnihna chuan kawngpui chin baka a ram chu an ram chu teh that tur a ni ang a, pass thar siam ni a ni ang a. Intia pathumna chuan kawngpui pal tlang si lo, lei hungina tihchhiat tur te thlai pawh compensation pek a ni ang kan ti a. Hei hi NLCPR kha fund atanga pek tur a ni tih khawiah mah kan minute lo a ni. Mara chu District Council kan ni a, District Council chuan ram hmasawnna tur kan tihnaah chuan a lang kawng dang atang pawhin sum ngaihtuah mai kan tum rilru ve a ni kan hun lai khan. Tichuan kei ka chhuak ta a, tuna hei sorkar thar lo kal tura CEM tur Pu Vijil Sanga hi min thlaktu tura kha a ni, min thlaktu a ni a. Ani khan thenkhat hnenah Sak nuai nga te pe, thenkhat ah nuai thum, thenkhat ah nuai hnih te pe ni awm tak a ni an sawi danin khatah khan ram neitu ten lungawi ta lo va. Keinin a kan tih dan chuan a ram manah chuan cheng sing hnih theuhin a ram a zau emaw a zim emaw pek a tlawm ngai turin tichuan an thlai erawh chu enten an ṭik a ni emaw, kanhla a ni emaw, serthlum a ni emaw, lapui thei a ni emaw chhiar vek a chuta tanga a rep awm ang khan Council sum atanga ngaihtuah ni se tia thu kan dah kha a ni a. Chu chu a hun laia CM ka nih laia khatiang kan lo rel avang khan ACP khan case min lo siam sak ve a ni tih heta session kan chhuah hnu khan ka han hria a. Kha CM in house ah khan min hrilh lo phei se case ka nei tih pawh chu ka hre lo a, amaherawhchu vawi hnih khat chu kan inah Thu zawk turin an lo kal ve thin a, a chhan chu ka tih hun lai khan CM ni mai langin cheng khat mah ka in ka khawih lo a, tu hnenah mah ka pe bawk lo va, tumah a hna tur pawh ka in ka ti lo a, tin a contractor tur chu ka sawi tak ang khan Executive Secretary leh Planning and Development Officer te nena insiam rem a tih kha hmanah kha an ni a, kei in khata telna ka nei lo vang khan min rawn zawh thin bawk a, engmah tel ve na ka nei lo, cheng khat pawh ka khawih ve lo, ka hre lo tih mai khan ka lo chhang mai a, kha kha ka lo duh tawk mai zel a, cash ka nei tih pawh chu ka lo hre chu chuan house ah pawn cash ka nei ka hre lo ka tihna chhan a kha a ni, mahra chu cash ka lo neih ve na chhan a chu kan ram tana tha tur nia hma ka lo lak ve na. Ram hmasawnna tur leh kan khawtlang hmasawnna tur chungchanga hma ka lo lak leh ram neitute nena kan lo inbiakna, kan lo inkawmna, khata thuthlukna kan lo siam avanga case ka lo nei niin a lang ta a. Engpawh nise ram hruaitu kan ni a, ram hruaitutena keimah rilrua ka ngaihtuah vena chuan ram tan thil tha nih chuan engpawh kan ti tur a ni tih hi ka ngaihtuahna a awm ve thin a. Amaherawh chu he kan minute ah hian NLCPR atangin cheng khat mah pek tur a ni tih zawngin minute ah hian kan dah lo. Hei minute hi hmuh theihin a la awm a, chu chu a kal dan a ni a. Kan Chief Minister lam tak khan hei prosecution order sanction te pawh an rawn dil a nih chuan ka kohpui te tu pawh ni se ka pe ang a tia, i lo pe dawn nia ka ti mai a, house ah pawh khan rengin a. Tin, anticipatory bail lak a ngai ang a ngaih hmel a ni tih a, kha kha a member pui ka ni a house ah a lo ngai a nih pawhin enge ni corruption case Pungun Lian chunga hian chumi zat chu kan pe a emaw Pungun Lian chunga thuin kan pe tih emaw sum thianghlim lo leh kal darh awm ni se thu dangah ka ngai a, a case kha a hrechiang hle niin point a lang a. Prosecution sanction a kha pek mai kha a chak viau a, a pe mai sel a, ram tan a nih chuan kei pawh ka tan mai ang a, tan kha ka hek lo va, tin anticipatory bail hi ka la lo bawk ang, he case ah hian a tul a nih chuan ka tan ang a, ram tan chuan tan mai ni loin a thih pawh kan thir ang chu ram leh hnam tan chuan chu chu kan din chhan leh ram hruaitu ka nih ve chhan pawh Keimah chuan a ni a, ti laia kha vawiinah hian han sawi duh lai taka chu a ni. Thil dang thui tak han sawi em em tur awm mah se, session kan zo a, hei kan thiamte nen chanchin hmuh mite hnena kan sawi fiah loh chuan Pu Zilsanga khan eng case nge a neih tihah khan pan hi a nei tia a case a ka sawi leh duh tawh si lo a, corruption case A ni a, tuna charge sheet na High Court a challenge mek a hi. Tuna mi pawh chu chu tho chu a nih ka ring a, a chhan chu a hun laia sum a maina tih khaw lo kha a ni. A maina ei nge ei lo lam chu ka ngaihtuah ka hriatpui lo a kei mara chu a pawisa hman dan erawh a chuan hmang dik ta lo niin a lang a. Tin, ACB lam atanga kan zawh pawn. Kha kha i ho va in rel a nih avangin Pu Zirsang khan ama ho va rel angin lawng pawisa ka pek a ti e tih deuh ang khan an sawi a. Chulai chu keng ka hriat tu tawh lo ti lai kha kan sawi duh chu a ni. Nge zawh duh te in nei leh theih ang angin kan chhang ang a.